Tun tum chu Aizawl kal ve manah ka GoPro hi kan upgrade teh ang ka ti a. Kan hriat angin lui kam suar bengchheng leh boat engine ring tak tak awmna karah GoPro hmangin thla kan la thin a. GoPro hi kan han ti mai a, a nihna chen pawh awm a company hming a ni mai a, a camera nihna taka hi chu action camera a ni a. Tichuan hei a Ricky-a camera and accessories dawrah kan lut a, min lo bye bye loh loh mai a, kan inhmu khat bawk a, kan han inhmu leh hlawl mai a, ani pawh a lo lawm viau mai a. Tin, ka harsatna te kan hrilh a, engtin nge GoPro hi sound tha deuh tawk taka ka upgrade thei ang ka ti a, tichuan media mode hi ani hian min rawn kawh hmuh chat mai a, hei hi GoPro a intia hei a inziak a, GoPro accessories a ni a. Original seal pack thlap a ni hei hi. Media mode an hman hnuah hi chuan aw te hi danglamin a bul bawr vela zai leh ri te pawh hi a mawi phah dawn a, chu bakah ih hei thil tul lo surrounding sound noise tam tak kha a paih dawn a ni. A bul hnai te mi kha fiah nalh deuhin aw a la turah kan ngai tunah chuan tawh a. Tunah hianin kan han vuah vel chin dawn ta a ni hei. Hei ka GoPro kha ania Hero 10 ania ka ta hi. Hei hian Hero medium awt hianin Hero 10 te 11 te 9 thleng 9 atang hian hmang tan thei ta kan hawng ang. A rikin a rawn unbox anga chuan Aw hei a atanga pawh pelh tur hi an ta ni ti hian. Tikhan sin pack chu kan hawng ta a. Tia var a lo awm leh a box pawt chhuak anga. Chhuak ta a. Hei hi media mode chu ta ni. Media mode. Hei hian sound a thlifim vek dawn ta tawh a. Mawi em em dawn a media mode hi. Hei a chungah button te a awm ang a, hei off button na te pawh kha a awm vek dawn a ni tlai tang hian. Chuan hei hi hei pawh hi a ti a chunga vuah leh turin dawn ta a. A tha dawn khawp a hei ri hi. Tunah hian GoPro ah khan media mode kan han vuah dawn a ni ta a, media mode chu ti hian a ni ta hi a housing ang kha a ni ta a ni tichuan hetlai hi a aw audio vel rawn la tu kha a ni ta a tian GoPro kha a rawn thuah ta tlup mai dawn a ni chuan hetlai ah button kha buai phah miah lovin tichuan kan open anga tian sirah hian chuan GoPro kha a battery awmna kan remove anga tichuan aw hei hi battery door kha a ni ta a hetlai a invuah kha a ni ta a ni tian chhinna kha. Marawh chu media mode kan hman dawn tak avang khan hei kan hman dawn avang khan hei chu kan pawt kawi ta a tian tichuan battery kha lo lang ta hei marawh chu tlai type C nen hian hetlai in connect dawn ta hetlai type C hi khan kan nawr lut ang ti hian tikhan chuan kan han nawr lut ta a tikhan pangai taka tia chhin keh khan tawh mai a ni chuan media mode chu pangai deuhin kan hmang leh mai dawn a ni tikhan. Aw ti hian hei media mode chu kan lo vuah fel ta a ti hian pangai takin camera te deuh kha tlem in rawn len phah ve deuh ta rit ve deuh bawk ta a chuan hnuaiah khan a ke a dinna kha buai phah ta chuang lo a ti hian kan kuai chhuak leh mai ang a tichuan tah khan hetlai a mount rawn chhawm a dinna ah helmet ah pawh bel thei a eng engah pawh bel thei dawn ta hei hi kha hi kan vuah leh mai dawn ta a ni ti hian tlaiah hian chu chu. A thread ah khan thread ah a thread ah khan hei hi a lut leh ang a chuan kan GoPro kha ah khawiah pawh kan duhna lai helmet a ni maw ah kan car hmaah a ni maw khan kan bel leh mai dawn ta ti hian kan fel fai deuhin GoPro kha khan a kal mai ta a ni tihian hei GoPro ten kha media mode nen khan an vuah ta a. Lo mawi ta em em a hei handle bar nen hian duh chuan hei awlsam takin a ke nen te pawh khan dah thei ta ti hian tichuan media mode hian thatna deuh mai a nei a a hrilh nei a changkang deuh mai hetah hian hei ah tah hian ah 3.5 jack cable a lut thei a pin a lut thei a tah hian type C na charge thei bawk a tah hian ah type C lo pawh khan micro micro pawh khan a ti thei leh bawk a ni kha kha rawn chhawm tel belh ta a ih GoPro pangai ah hi chuan 3.5 chauh kha a lut thei ta a a lut thei lo sorry ih type C chauh kha a awm ta a amaherawh chu media mode kan vuah khan 3.5 direct type C direct leh. USB micro direct khan a kal thei ta a, kha kha that na a ni ta a. Tin amah hi media mode hian a sound pangai ama GoPro in a record ai nalh khan hei hian engkim rawn hre fim dawn ta ni turah chuan tawh a. Chuan tihian a on na te ahh a off na te kha chu a ngai ang vek khan a rawn kal dawn ta hei ti hian kan on chin anga. Hei pangai vekin a rawn kal ta a ni tihian hei media mode connected a rawn inti ta mic is set for front tap video to settings a rawn ti ta tihian hei a kal leh kal lo pawh kan aw record leh record lo pawh det ta zek zek mai a tlaiah hian chuan a mic hian front side nge back side i i hman tam duh tih te thleng khan a a directional kha select thei tawh dawn a ni media mode ah hian changkang tawh khawp mai a hei hei leh media mode hman chuan hetlai ah hian audio kal tha em tha lo em tih thleng khan chiang takin a rawn lang ta a hei hi GoPro pangai ah khan a awm lo a ni. In light kan test lawk dawn a tunah hian GoPro light kan hmang lo a chuan aw lo ei mawh bawk ta sela chuan GoPro light hianin kan han fill light an ti hei videography ah chuan chuan fill light kan hmang dawn a ni. Fill light tel miah lo natural light hmangin tunah hianin ih natural light kan tih hei inchhung ania light eng chu a awm a mahse heng light hi chu natural anga kan lo ngai dawn ta a tichuan keimahni hian light kan play dawn a ni tunah kan lo play ang aw tikhan kan han vuak ta saw a rawn draw mawi em em ta mai a ni tin kan model hi hei amah hi hrim hrim in a hmai te mam tha a vun rawng a complexion a lang bawk ta aw chuan nalh em em ta chuan he lamah hian tiang Model dang kan han la ve leh ta chuan kan model dang te pawh tih hian an eng kher tho a chuan an ni hi natural light hmangin kan en ve leh thin ang thim huk aw ti hian light kan off leh ta kha thim huk mai a ni chu chu pawimawh em em mai a chuan kei hi kan in la ve leh thin anga engtin nge ka awm e chumi hma chu hetah tlangval muan a aw maw tlangval muan hi pawimawh thin a ni a nih hi aw a hmel hi kan han ti eng ve leh thin dawn lo hui leh lawk ta sela a buai viau maiin tikhan aw kha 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 fill light a ni. Awle tikhanin GoPro chu kan han upgrade ta a media mode hmang khan kan upgrade a cheng sang riat leh zanga man a ni media mode kha tin helaiah hian GoPro dang te pawh an lo siam ve mek bawk a hei tiang hian an lo buaipui mek a ni GoPro chungchang hi han sawi ve hlek ka duh a hei action camera hi a tha tak tak a awm a. Chung zingah chuan DJI Action 3 te, Insta 360 One X tih te, One RS tih te a awm a, an tha hlawm vek a ni. Khang kan han sawi rik Insta 360, DJI Action camera te leh GoPro te kha khawvel huap pawha a tha filawr pathum te an ni a, company lar em em te. Hei tah hian kan hmu a, Insta 360, X3 te, One RS te an awm a, heng hi an tha viau mai a, tin invisible selfie stick te an nei bakah 360 mode an nei vangin an dan a dang leh deuh hlek a, hman thiam phei chuanin video changkang tak tak leh mawi tak tak siam nan an tha em em mai a ni. A tawnah hrim hrim chuan GoPro hi ka fak ber a, a footage a tha ka ti ber bawk a, amaherawhchu GoPro ah hianin problem a awm duh hle mai a, on leh off hi a harsa thin a ni. Chu chu keimaina GoPro feedback ka pek dan a ni. Awle tunah chuanin media mode test na hmun tak takah kan awm ta a. Kan hriat fo tawh thin Suarhe Road kha a ni a. Media mode hian engtiang takin nge a function tih chu ti hian kan hre thei tawh dawn a ni. Aizawl khawpui chhunga media mode thatna kan en kha helai hmun Suarhe Road kan tih ah hianin engtiang takin nge a lo that tih kha kan lei chhan leh kan hman chhan ber a ni a. Helai hian han veh hnai deuh ila man tlat lo mai saw saw lai sawnin pakhat chu rawn man vah vah mai a hetah hian hei aw pahnih a ni e. Hmaek bak a ni pahnih a rawn man a a lian tha reuh khawp mai tichuan a chhak lamah khian an deng leh dawn a. Len deng turin an siam mek a tichuan hetah hianin number one deng tuin a deng phawt dawn a ni. Chhak lamah pawh an deng tawh a chhak lamah hian an man em helaiah hian. Man tlat lo mai khu lamah khuan a man leh tlat mai hetah hian pahnih aw ipte a ak dawn e per at at mai a tichuan sual hi kan dai phei dawn a ni. Helaia suar khauh ri buan buan mai hi an deng zel dawn a, chu chu kan dai dawn a ni. Kan sawi tak ang khanin media mode kha kan test zel kan tih kha suar bengchheng karah hianin engtiang takin nge media mode khanin kawng ro a sut tih te pawh kan lo chik zel turah ngai ila. Vawr leh ta pawp mai le. Man tak maw. Ê khai man leh tlat lo mai. Aw. Hetah hian a man em? Aw. A lu lamah an kal chho a, a lu lam an deng leh dawn a ni. A lu lam an deng rual lai hi en dawn ila ti hian. Tu ber in nge man ang aw aw hetah hian pakhat chu rawn man va va mai a aw pakhat ai tam deuh pawh man a ni tah hi chuanin pathum vel a man a nih hi hei chuan nghaler te pawh man a mawng lamah hian a awm bawk a. A nal hle mai a chuan tu teuh viau thin mai. Tah hian a rawn man em? E khai man thei tlat lo mai. A man thei deuh bik an awm te pawh va ang ve. Beng leh dawn e. Hei len den dan hi lo zir ve pah duh tak an awm takin ti hian beng hnai ang reng fu mai a kha chu aw. An pawt dalh dalh mai a aw a hnai em mai a man ka ring vak lo a ni. Chuan khu lai khuan Libial te kan tih awm atah chuan Hmafung lawr kan tih te hi awm ve duh viau thin a, an beng mek a ni. Chu Libial te ah chuan an man angem aw, an man lo a nih hmel e, an rawn let phei a hei hetah hianin sangha man a har tal tal hle mai. Engpawh ni se fur tui an awm chho anga ruah tui te a rawn tla zel anga tui a rawn danglam hlek anga chu hmunah chuan sangha te pawh an rawn kai leh turah kan ngai a tin tukin lamah te kha chuanin mi pakhatin ke zinga te an man leh lawi si a ni. Chutiang chuan ruah an tla a, tui an danglam hlek ah hianin sangha rawn kai thut tum te awm thin a. Chung angah chuan sangha hi an man leh teuh thin mai a, mahse nileng ten an man chhunzawm leh chuang lo a, chutiang chu a ni helai awm dan hi. Aw khitah hian. Kan len deng tu pakhat chuan a rawn bai bai lauh lauh mai a khi. Aw helai suar vel hi mawi hle mai a hei ti hian mawi tak mai ni. Saw a inkhawh but but mai a. Hei a mawi reih rawih khawp mai a hmun hma hi. Aw an ben tawhna hnu kha a ni a an beng nawn leh hrim hrim a ni a. A man leh ta chuang lo a ni. Aw a khai a beidawn thlak khawp mai kan in ve nasat teh lul nen a man hlei thei tlat lo a ni. Helai vel hi a nalh hle mai a hei ti hianin awm phei zui mai si a heng suar mawi tak tak mai hmuh hi chuanin ha te pawh dam ve sawng sawng mai a ni kan hawi let leng a tichuan len te pawh hi ka deng ve thin dawn a ni hei helaiah hian nuam em em mai a. He len hi kan beng ve thin dawn a ni a, hei Pu Rengpui a ni a ni hi ahh photographer videographer a ni bawk a, Tlabung Photographer Society ah phei chuanin kan secretary a ni a, founder dik tak a ni a, thla min han laksak anga tichuanin len hi kan beng ve dawn a ni. Saw lam tah sawn min lo la la, saw lam tah sawn i record tawh lo. Aw min record tawh a, saw lam tang sawn min rawn la dawn a ni. A suar tam deuh hlek lai atang sawnin helai suar chhoah hian kan deng ang a, helai vel hi a mawi hle dawn mai a, aw tikhanin helai hi ka deng dawn a ni. Hei len den dan chu tihian sa kan la a, tihianin kan han la parh ta a, min rawn cover em ka hre lo a, ka lang em keimah hi aw tihian kan. Then hrang ta hei sa hi ding an la ta chuan helai chho ah hian len kan deng dawn a ni tikhanin tikhan kan deng ta a a pawh dan hi uluk ve viau pawh ngai a tihian suar kho ina a len bawk tak tak hma hian pawh zung zung a ngai a ni. Ka man bik lo a ni a beidawn thlak khawp mai mahse a nuam ve hrim hrim e len deng tu ah te kan han tang ta. Chu a ni a, a hlimawm khawp mai. Aw. Awle, kan kai phei dawn ta hei Pu Rengpuia nen chuanin a ni pawh len deng mi ni chuang lo a. Contractor sap kan tih ang chi kha a ni amah hi a sap ruih tawh mai hei. Sangha lei tur zawnga kal a nia tichuanin len te an keng pah ve enjoy kha duh ve sia an deng vel. Ta mai mai deuh te pawh a ni ve a, sangha man tum em em a kal pawh a ni lo a, lei tur zawk a kal a ni mah zawk a ni. Aw deng dawn e, aw e deng parh mawi viau mai. A hmun hma hi mawi em mai a, heng lai hmun a len deng a. Han chet tlat vel pawh hi a nuam ve hrim hrim a ni. Han tawlh thlak bal erawh chu hlauhawm viau mai a, hemi ka rahna chin a thlang lampang hi chu a thuk nghal vut tawh a, tui hi ti hian a khawh thla but but a, a hnuai khu li a ni a, a thuk nghal em em mai a ni. Chuvang chuan tui hleuh thiam lo tan chuanin tawlh thlak palh pawh a hlauhawm a. Kan tawlh thla palh a nih chuan hleuh thiam lo tan chuanin a thuk tawh vangin chet sual a ni nghal tawh mai a ni tih ti hianin kan ding vang mai kei pawh hi hi tah khian ka hnungah khian li li lian tak mai a awm a suar her awt li a ni khi khi khitah khian tlak thlak palh chuan. Tui kan thiam lo anih chuan a pawi thui tawh dawn a ni. Awle, khang kha media mode test pah a video kan siam ve leh chu ni a, engpawh ni se sangha hian man thei tep tawh a, chungte pawh chu kan thlir chho zel tur a ngai la, subscriber fel tak tak te ah min lo like sak a, min lo share sak thin tute chungah khan lawmthu kan sawi a ni. In zavaiin bye bye vek ule.